KL Mizo Production atangin Awle tun tumah chuan T-Melody Band Jammer thiam turu tak mai Kawlian Tluanga KL Tluanga chanchin kan lo tarlang dawn a, a hmasain sawi dik lo leh lam dik lo te kan lo nei anih chuan thlirtuten khawngaih takin min lo hrethiam dawn nia. T-Melody Band Jammer Kawlian Tluanga KL Tluanga ziaktu Tedika Chawngthu Khawchhak Mizo band lar em em T-Melody a an jammer KL Tluanga hi a pa chu Kap Luaia a ni a, a nu chu Lalngailohi a ni. Champhai District Leisen khawchhuak niin Burma ram Pinkhung khuaah an pem a, Sangkhat zakua 65 khan he khuaah hian KL Tluanga hi a lo piang a, Unau pasarih niin upa lam atanga chhiara pangana a ni a, mipa pali leh hmeichhe pathum an ni. Rimawi lam hi naupang te a nih lai atangin a tui em em a, Zo-en group band an din a, stage-a music a play chan kum chiah hi a hre thei tawh lo a, sangkhat zakua 78 atanga 80 khawi emaw ber chu ni an ti. Tichuan, sangkhat zakua 83 ah Darthuama te nen Zonun Group Band an din leh a, kum 1986 ah Rangoon Recording Studio ah album an siam a, an album hming hi Dam Takin Mang Tha tih a ni. Studio ah chuan Oasis Studio ah an record hmasa a, U Bathein Studio ah an insawn leh. Kum 1988 chho bawr velah khan Pu Si Dinthanga hoin Lelte Recording Studio an siam a, Lelte Band an inti chho ta a ni. He recording ah hian album siam an awm nual a, Si Vansanga album Palai Huiva tih leh a dangte pawh kha Lelte Recording a record an ni. Hun a lo kal zel a, 1991 atangin an thian za hoin AZ Studio an din chho leh a, hetah hian amah jammer niin bassist LC Chawngthu late lead Darthuama a ni. Musician induhkhawp lohna a len em avangin current tlangval Aizawla piano rawn zirtir a lo kal hnenah guitar leh number solfa te a zir leh a, heta music zirtirtu current hnam rawn chhuk te hi hmeichhia pahnih leh mipa pakhat an ni. Mipa hian guitar zirtir lam khawihin music hi number note in a zirtir thin. He music Guitar an zirna pa hi Pu George-a a ni. Tichuan, 1996 khan Rangoon-ah chho lehin drum bik, staff note leh number note a han zir leh a, Art and Culture IMFA band-ah rei vak lo music zirtirtuin a awm a ni. Tichuan, SS Band Studio-ah a thawk leh char char a. Mizai album bit sak an ngah hle a, kan sawi seng lo ang. SS Band-a an pu ber, an bassist leh sound engineer Sangni pahniha a boral tak si vangin SS Band chu an chil chiak ta a ni. Tichuan thian dangte nen an inkawp chho a, T-Melody Band 2006-a an lo chhuk thlak khan KL Tluanga chu Khuangpu-ah an rawn ring thla nghal a, tun thleng hian a la T-Melody ta zel a nih hi. Recording-a mi zai a remsak leh concert an neih tawhna hi chu amah pawn a hre seng tawh lo. A thian T-Melody member te hi Burma lama an awm deuh vek avangin Mizoramah Zonun Band-ah a tel bawk a, Zonun Band leh T-Melody Band khuangpu a kawp chho ni ta ber mai. Tunah hian Saron Veng, Aizawlah nupui fanau te nen fapa pakhat neiin an khawsa mek. Sawi hmeih chi miah loh chu music school, guitar leh drum zirna pawh 1997 vel khan a din ve a, drums zirna hi khatih lai khan Mizoramah a ni lo chu a awm lo mai thei. Khawvel pumpui huapa musician lara KL Tluanga hian ngaihsan bik a nei hran lo a, anmahni line ah turu ti vek a ni. Drummer ni mah se a chul chuan lead a khawih ve thin a, a thiam viau zel mai. Tunlai drum set chhuak thar, electronic drum, electric awm chauh a a vuak chi, drum chi dang deuh rawn chhuak thar ah pawh a buai lo. Tunlai drum rawn chhuak thar kan sawi tak, electronic drum hi acoustic drum vuak chhan chuan vuak nuam lo a ti zawk. Burma Band lar, Iron Cross, 1989 a indin khi a ngaisang hle a, an bassist, Khin Maung Tan hi thiam a ti hle a, vawikhat chu YZGP-ah hla pahnih vel chu a tihpui tawh nghe nghe. Sangkhat zakua 92 kuma AR Lammual Zorock concert an neih ṭuma an lead guitarist Kyo Kyo nen khan Rangoon-ah album pakhat an lo ti ho tawh. Zorock Volume One leh Two kha top four band beat ve ve mah ni se an band member te an inthlak ve zel a. Zorock Volume One-a an drummer Sanchholiana hi a thianpa niin drum note a zirtir thin. Sanchholiana leh Zo Winsein te hi nikum 2021 khan an boral ve ve tawh a, an uiawm khawp mai. KL Tluanga hian Mizo zaithiamah chuan an bena an zaitu pakhat Lalnunsanga hi zaithiam a ti ber a. Sanga nen hian kan inhran tam a, chi hrang hrang hian a zai thei ni berin ka hria, a ti. Saiti Saina hi hla lungleng lamah chuan a duh ber te zing ami a ni. KL Tluanga hian concert na a jam a vuakah chuan Tahan EFC Hall, Kawlbiak in sak chenpuina concert a Burma rock star Salai Sunchiewa zai jam a vuak sak tum kha nuam a ti hle. Inelna Beat Contest-ah Zonun Band angin tum hnih pakhatna an la a, tin, Tahan phaiah Mizoram aiawha Goa-a kal tur band zawnnaah SS Band angin thlan an ni tawh bawk. KL Tluanga hi inelna ang chiah chuan vawi thum chiah a tel a, chutah chuan pakhatna la vek a ni. Mizo zinga James Love zingah chuan nghilh loa nen an senior ber awm e. Awle, khati zawng kha T-Melody Band Jammer Kawllian Tluanga, KL Tluanga chanchin tlangpui ka rawn tarlan theih chu a ni e. KL Mizo Production lo thlir zel la, chanchin ngaihnawm tak tak leh video hmuhnawm tak tak kan rawn hlui zel ang che.